Murray's picnic spot a nih hi lo rang ruai mai umm mai chibai chibai a ni tui chenna a nuam ruih ruih khawp mai. Umm chuan umm kha ka hawng aw aw chuan tilai hi chaw eina hmun tur vel ni awm tak a ni umm. Chuan an ni hian hriselna lampang an buaipui a ni aw hei he nalh hlawm khawp mai aw balhla chuan tlai ei rawngbawlna hmun tur a ni lo ni maw e saw umm hei a nuam khawp mai hmun hi a. Umm hei heta hi ei rawngbawlna lampang a ni e kha hei aw e e e en lo in a thlir zeih zeih mai umm a tha e. Chuan hei Sangte'n a chan leh dawn a hneh khawp mai deuh deuh mai na. Umm hei hetlai pawh e scoot Pu Thlanga ten e scoot an chan an chan a nih hi. Hei hi chang changkha changkha tauh tur chhum tawh ami e chhum tawh em a awm umm nia khawi kum thar chibai umm e chibai chibai umm Khawi ti veng aw umm he a nuam dawn hle mai hei ai te hi hei có ngai fatu dawn ang e Umm. E hi arsa chuan hi sangha umm umm naupang tual lenna vel a nih hi hei hi uai duah duah na pipu. Chuan hei thei fei hmung emawni a nih hi a va mawi ve umm a mawi khawp mai tichuan hei te hi eng eng emawn khawi a chuan thutna nuam tak mai an dah zel a. Hei hi picnic spot kha a ni chuan tah hian lawn ila eng nge la awm zel kan en ang. Umm eee khaikhu basketball court a awm bawk a saw tlai sawn futsal khelhna tur a awm bawk a eee changtlung hle mai hei hi a nuam a nih hi raih raih mai na umm. Hetah hian Murrays Murrays tih a lo inziak a ahh function neihna hmun tur an dah thlap a ni. Arsa kha in kang dawn maw? I sikut. Arsa kha kan mawi tih tak. Umm School department. Kan chhung rei nei em arsa te. Um. Purun purun sen kha tikhuan thlak hmasa a ni mui mui ham tian iskut bai kan siam dawn a hei ih khu bahkhawr te an lo telh lawk a nih khu hmarcha pui umm hei hmarcha pui a nih hi umm hei hi ah chutney vel a telh tur a nih hi umm hei eng sen thu a hmel a mawi tawh khawp mai. Zeih zeih mai na. Sangten a thiam a saw leh tawh hei. Neh zeih zeih hle mai. Kan pui a ni maw khawngaih tel dawn i suan tawp dawn mi e e hetlai hian a bun dawn nih hi e a hmui dawn e. Kha kha chhaw chi. Ya e black sesame seed ania maw? Umm. Fel ten a kim ami ingredient. A mei alh te nen thleng khan awm se. Aw. Tui ngawt ang. Kha tunge a awm pa. Te a bet ami. A hit lutuk a a bel hi.